June ni 30 2025 thawh tan ni a ni a, Bazar thlirtute chibai u le. Russia chuan kum 2022 khan Ukraine a run a, kum thum zet a beih hnuah hnehna a la chang thei lo va, duhtawk ni a nei thei rih lo va. Kar tawp khan Russia hian boruak atanga Ukraine a beih nat ber tum hmangin Ukraine F-15 pilot pawh an thah zingah a tel. Russia hian boruak a thlawk chi ralthuam zanga 37 hmangin Ukraine hi a bei a. Drone chi hrang hrang 477 leh missile 60 zet hmangin Ukraine an bei niin Ukraine Air Force te chuan an sawi a. Heng zinga 249 hi Ukraine chuan an lo kah thlak bakah hnathawk thei lovin 226 vel an ti chhe bawk a. Hetianga beihna lo chhang lettu Ukraine F-16 pakhat chu kah thlak a ni a. A pilot pawh a thi nghal a ni. Ukraine force thupuangtu Yuriy Ihnat chuan, Inrinni zan leh chawlhni zing inkara Russia in boruak a thlawk chi ralthuam hmanga Ukraine a beihna hi Russia in a run atanga an beih nasat ber tum niin a sawi a. Kherson-ah chuan Governor Oleksandr Prokudin chuan drone hmanga beihna avang hian mi pakhat a thi tih a puang a. Cherkasy-ah chuan mi parukin hliam an tuar a. Hliam tuar zingah hian naupang pakhat a tel niin Governor Ihor Taburets chuan a sawi bawk. Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Inrinni zan khan Ukraine ram hmun hrang hrangah air raid a lat a ri zan khua tih sawiin, Kan ram chung boruakah drone 477, Russia leh Iran siam Shahed drone deuh vek leh missile chi hrang hrang an thlawk a. Russia ho hian thil nung tawh phawt chu thah an tum niin a lang. Vanduai thlak takin min beitute lo dang chat tura hma latu F-16 pilot Makim Ustimenko chu a thi a. A thih hma hian hmelma ralthuam pasarih a ti chhe hman a ni. A chhungte ka tawrhpui tak zet a, a thih dan kim chang chhui turin thupek ka chhuah tawh a ni. Ukraine Air Force te hian kan ram van boruak chu huaisen takin an venghim zel a. Ukraine venghimtu mimal tin chungah lawmthu ka sawi a ni, a ti. Zelensky chuan Russia beihna avang hian naupangin hliam a tawrh thu sawiin, Russia chu Ukraine a beihna titawp tura nawr turin ram hrang hrang hruaitute ngen a. Tun karah ringawt pawh missile 140, drone 1270 chuang leh glide bomb 10,000 dawnin min bei tawh a ni. Putin-a hian hun rei tawh tak atang khan min do tur hian rilru a lo siam fel daih tawh a. Khawvel inremna siam tura an ngenna chu engah mah a ngai lo a ni, a ti bawk. Russia President Vladimir Putin chuan Ukraine nena inremna zawnga Istanbul khawpui inbiakna thar thawh leh a duh thu a sawi hnu lawkah Russia hian drone leh missile hmangin Ukraine chu bei leh ta vak a, US leh ram dangten remna kawng an zawnna chuan rah tha la chhuah thei lo zel a, Istanbul-a inbiakna vawi hnian neih pawhin awmzia nei rih miah lo a ni. Russia drone leh missile in an kahthlak F-16 thlawhna khalhtu Ustimenko hi kum 32 mi niin first class pilot a ni a, Lieutenant Colonel a ni, an ti a. Ukraine ram hmun hrang hrangah mihring tawrhna dang report a awm chiah lo na a, in chhe thlalak hmuh tur erawh a tam hle a ni. Hetih lai hian Russia ram Defence Ministry pawhin Kursk leh Rostov bialah Ukraine drone pathum an kahthlak thu an sawi ve tho bawk a ni. Hetiang a nih lai hian Russia chuan lei lamah pawh ṭan an la zual zel bawk a. Ukraine khawpui pakhat Pokrovsk chu lak tumin helai bialah hian sipai nuai khat leh sing khat chuang an thawn lut a. Ukraine sipai hotu Oleksandr Syrskyi chuan Ukraine khawchhak lama Russia nen an inrin a, KM 1200 zeta thuia indona awm mekah Pokrovsk khua hi a pawimawh hle a. Russia sipaite chuan kum khat dawn he khawpui lak tum hian an bei tawh a. Ukraine sipaite an la tawn tlang thei lo niin a sawi. Russia President Putin chuan Ukraine khawchhak lam bial, Donetsk leh Luhansk te lak nan Pokrovsk khua hi a pawimawh tih hriain lak a tum mek a. Tunah hian Russia sipaiten an hual mek a ni. He khua hi khawpui lian tak a ni lo chungin Ukraine ram hmun dang atanga khawchhak lam supply pek nana rel kawngin a tan tlang avangin a pawimawh hle a. Pokrovsk khawpui hi Russia hian an lak chuan Ukraine frontline hmun dangte pawh dinhmun hlauhawm takah an ding thei dawn a ni. Kum 2022 February thla a Russia in Ukraine a run tirh khan Pokrovsk khuaah hian mi sing ruk vel an awm a. Tunah chuan he khawpui a awmte hi an tlan chhe zo deuh vek tawh a, Ukraine sipaiten an thut chilh mek a ni. Israel sipai IDF leh Israel Securities Authority, ISA, te chuan zirtawp nia Gaza an beihnaah Hamas dintu zinga mi Hakam Mohammed Issa al-Issa chu an that tih an puang a. Gaza City-a Sabra vengah al-Issa hi an that a ni. IDF chuan thuchhuah siamin, Hamas firfiak senior member la dam zinga pawimawh ber pawl Al-Issa an thah thu sawiin, kum 2023 October ni sarih-a Hamas ten Israel an runna a mawhphurtu zinga mi a ni, an ti. Al-Issa hi Hamas pawl dintu leh an sipai pawl siamtu zinga mi niin IDF te chuan an sawi a. Hamas sipai hotute leh an hmalakna tur duangtu ber a nih bakah, tha nih lai hian Hamas General Security Council member a ni a. Israel sipaiten Gaza an beihnaah Hamas hotu pawimawh an thahsak zel a. Hamas ho an tluk chhiat mek laiin Al-Issa hian Hamas sipaite chu hui khawmin Gaza Israel sipai awmte bei thei khawpin a din thar leh mek nia sawiin an that thei ta hi an lawm hle a ni. Nimin khan US President Trump chuan thla 20 chhung zet buai tawh Gaza buaina tireh turin Israel leh Hamas te chu inkahhai nei turin a hriat tir a. Israel hi US satellite state ang hiala an sawi. US in kawng tinrenga chawm a nih avangin Trump a hriat tirna hi Israel hian an zawm thuai mai thei a ni. Israel official te chuan tun kar hian Prime Minister Benjamin Netanyahu-a senior adviser, Cabinet Minister ni bawk Ron Dermer chuan inkahhai chungchang sawi turin Washington khawpui a pan dawn an ti a. Netanyahu pawh hian US a pan thuai dawn an ti bawk a. Netanyahu tih tur erawh an sawi chiang lo a ni. Trump chuan nimin khan Truth Social-ah post siamin, Gaza-ah inremna siam rawh u, mihrente pawh hruai kir rawh u tih a post a ni. Trump hian zirtawpni khan reporter te zawhna chhangin Gaza chungchangah hian ruahmanna kan siam mek tih a lo sawi tawh a. Trump a nawrna avangin kumin kum tir khan kar riat chhung zet kut inthlak lovin an awm a. Inremna nei tura hmalakna erawh hmasawn nan nei zui thei ta chuang lo a ni. Nimina post a siamah hian Trump hian Netanyahu thubuai sawi hun sawn chungchang pawh sawi lang lehin Netanyahu chu politics thila inbeihnaah nasa taka um zui mek a ni a. Ka tawn ang chiah a tawng mek a ni, a ti a. Netanyahu hi Hamas te nena inremna nei tura hmalakna a tel mek a. Hetah hian mihrente hruai kir chungchang pawh a tel a. Hetiang a nih laia Israel Prime Minister ber engmah ti lova nilenga court a thut tir theih a ni dawn em ni? a ti bawk. Hemi hnu hian Israel court chuan Prime Minister Netanyahu court a inlan hun tur chu an sawn hla tih an puang a. Netanyahu ukil te hian Netanyahu court hun tur hi kar hnia sawn hlat an dil a. Jerusalem District Court chuan ngun taka an ngaihtuah hnuah an dilna hi an pawm tih an puang a ni. Prime Minister Netanyahu ukil te hian Prime Minister chuan an ram tana hun leh tha zawng zawng a pek a ngaih lai tak a nih avangin court a inlan hman a ni rih lo tiin a court hun sawn hi an dil a. Court hian a lo phalsak lo tawh a. Nimin khan an phalsak leh ta mai bawk si a. President Trump-a social media post hian awmzia nei ngei niin a lang. Israel ram eptu leader Yair Lapid chuan US President Trump chu mahnia ro inrel ram court rorelna inrawlh lo turin ningani khan a lo hriattir tawh a, Trump hian a ngai pawimawh lem lo a ni. International Atomic Energy Agency, IAEA, United Nations hnuaia nuclear program lam ngaihventu pawl chuan Iran chu US in an nuclear hmun te bawm sak mah se, thla rei lo te hnuah nuclear enrichment an chhunzawm leh thei dawn niin an sawi. IAEA hotu Rafael Grossi chuan, Bomb chhiat a ni nual chungin Iran nuclear hmanrua te chu a la ding thuau a, thla rei lo te ah hnathawk thei a siam leh mai thei a ni, a ti. IAEA Director General Grossi chuan, Iran nuclear hmanrua engemaw zat chu a la ding tih sawiin, Centrifuge bawm engemaw zat chu a la ding reng a, hnathawk thei a siam leh turin tha tam a ngaih ka ring lo, a ti a. Iran hian nuclear program tha tak an nei a, an hmanrua tam tak a la ding a. Ding tawh lo pawh ni se Iran hian nuclear program tan leh turin thiamna an la nei tih a chiang a. Iran hi nuclear technology lama sang tak ram an ni a, industry lam pawh an nei tha tawk a ni, a ti bawk. Grossi chuan Iran uranium 60% a thlit fim tawh sa kg 400 chuang zet chu a awmna chin an hriat loh thu a sawi a. He uranium hi 90% purity level-a an thlit fim chhoh theih chuan kg 400 chuang hi chuan nuclear bomb pakua vel a siam theih niin mithiamte chuan an sawi a. Grossi chuan, Heng hi khawiah nge awm kan hre lo va, A then chu tihchhiat pawh lo ni se, thenkhat chu Iran hian an lo dahsawn hman a ni mai thei a, tunah chuan thil chiang a la awm thei lo a ni, a ti. Sawi tawh angin Iran hian IAEA in an ram nuclear program an en dik sak an phal tawh lo a ni. Nimin khan Iran Judiciary thupuangtu Asghar Jahangir chuan Israel sipaiten June ni 23 a Tehran khawpuia Evin prison an beihnaah khan mi 71 an thi tih a sawi. Jahangir chuan, Evin prison beihnaah khan mi 71 an mar tar a, hengte hi helai hmun enkawltute, military service nei mek tha lai te, tang te, tang tlawhtu an chhungte leh he tan inhnaia awm civil mite an ni, a ti a. Evin prison a awm mekte chu Tehran khawpui atan indangah sawn an ni tih a sawi bawk. Nimin khan Turkey ram khawpui lian Istanbul-ah chuan LGBTQ plus te punkhawmna Pride March neih tumin mi tam tak an pungkhawm a. Turkish police te chuan heng ho hi hnawt darin mi 30 vel an man. He punkhawmna tel ve pro-Kurdish EDM party legislator Kezban Konukcu chuan mi 30 vel man an nih thu a sawi a, police te chuan sawi an nei lo thung. Istanbul Governor Office chuan kum 2015 atangin Istanbul khawpuiah Pride March hi neih khap a nih tawh thu an puang nawn leh a ni. Turkey ramah hian President Tayyip Erdogan a kaihhruai AK Party chuan rorel mekin he party hi Islam sakhua nena inthlunzawm tlat an nih avangin kum 10 aia tam liam ta chhung khan LGBTQ plus community te lakah an ngil nei teh chiam lova tawngkam mai nei tak tak an chhak chhuak fo a. Kumin January thla khan Erdogan hian kumin hi Turkey ramah chuan chhungkaw kum puan a nih thu sawiin an rama naupiang an tlem zel chu LGBTQ plus movement in kalphung pangngai an nek sawr zel vang niin a sawi a ni. Sorkarin an khap chungin Turkey ram hmun hrang hrangah LGBTQ plus group te chuan Pride Week chu kum tin an la hmang lui ve zel tho bawk a ni. Nimin lama kan puan, Pakistan ram Khyber Pakhtunkhwa province-a thihchilh bomb tih puah, mi 60 in an thih phahna chu Pakistan chuan India puih firfiak te tih a nih thu an sawi a, India in an chhang let nghal. Puan tawngin kha bomb puak kha Pakistan Taliban sipai Hafiz Gul Bahadur inti te chuan an tih a nih thu an puang chiang tawh a. Pakistan media wing, Inter-Services Public Relations, ISPR, chuan thuchhuah siamin, India puih firfiak pawl te thil tih a ni, an ti a. Nimin khan India Foreign Ministry thupuangtu Randhir Jaiswal chuan thuchhuah siam ve nghalin, June ni 28 a Waziristan thil thlenga India an puhna thu Pakistan sipaite thuchhuah kan lo hmu a, thu taka lak tlak a ni lo chungin an thuchhuah hi kan pawm lo a ni, a ti. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.